ole chi bai le vek gole lir tu me pui zong tele subscriber du om tak te voina kan lir hau tur chu leila dak phai ruam vel kan lir ho le anga ka thayang angin video hi ron lak zel kan tumanga ti hianin motor atanga kan lak vel ania ti hian a fia lo lai deuh te po om thaya ria thiam na karon dil masani se leila dak phai ruam hi kal to te po tam tak kan omanga lakal lo te tan mu ve nge kha kan duwa chuwang chuan video tlema jong ti hian karon tar lang vele ani mun thren khat lai chuan hei tlang kan mu ang te khi vur in akhu na mun te oma an tlang sang deuh hleka kan alang thei vak lo mai theya thren khata chuan vurin an vur thlak lai mun te po oma tlang sang lam deuh te tiang te po kharon ti lan zel ka thum don ni o no clear zelang o like te comment te le remindi chuan subscribe te po min lo me sak vele zelanga ti kha kan ngen du le chewani amun hi danglam ve shima avo ema wang hian thing ti vel mau ti te nim hring ti kha hmu tur awang khop mai heti lama chuan mun then khata climate tlema phai tual hnim ti te le thing ti vel hi chu hmu tur hi om vak lo ani ti hian thlang hi kol hi ni record me ne chuan mun then khata chuan nim hring te po hmu tur om ve thawa ti khan nei ye lai mun te chu nim hring te po hmu tur om ve pheu ani ti hian mo khan mun sang karon ti lan the piang kha karon ti lang ve le zel don ne min lo clear sak zel don nia moi dang dai ve a ti hian tlang hi fai rul mai ne dil ti mai ang o ti hian an luya ti hian sangha hi tam em mai ne chuan leila dak khitilam ti hian vur thlak na hmun vur thlak lo lai ania vur thlak na hmun deuh vek chunia chhaklam te po ki ma sengin vur thlak hun na a video anti kan soyang te po kha aron ti lan katumanga hei hi nim hring te po hei phai tual hnim mo mu tur om heti lai chu o moi khop mai le ti hian soitak ang khan lammu lo te po tam tak kanom theya lele dak khilai chho vel khi moi dang dai ve khop mai thing hmu tur reng om lo top mai ni ti hian karu vel hi vurina khua chutiang hun te po chu kan video hian ron cover kan tum chinanga vur te po tui chunga te poina khang phei vek me ti hian chutiang te po chu lak tu rem chang omani jon ron ti lan katum don hei tu na kan hmu te po hi hei Indus River an ti hei hi vur vekin ti hian chung hi var phei vek me ni chuan ni aron tlang san nu khan a tui le ati hian a khang phei vek me ni ti hian chhaklam khi kan hmuang khian vurin ala khu chhum omna lam khi mo ti khian khi alang them o
วูรte po lom nuala niวูรสังหาติแมงhilayan lui mi hi avun te po hi acha bika ma se sangha te churon ti lan da na omri lo ti hianin ka hriat angin karon soi lang ve ni hei ti hianin atui te po hi lang lawin aron vur vek hian ron khat vek thin ti la hi kan hriat thei dan tur chuan hot spring an tia tuilum chu an hun omane ta hianin akal to tam tak te chuan an hrianga la hrelo tan kan soilang vele nuala ta hian vur tuite po om cheu na chung khan tuilum ron chuak ane tui chuan sawang kharon chuak bup me a chinai tamwang te poni thenge engwang nge niang chinai ang deuh hi avar hi om phung me a bulvela hian ki nei ka tar lan hian hen le ania ole tuna kan muang hian hei vur tlak hun lai ni a hianin tuna hian la thlatam em lo vur hi tlang zong ki ti hian khu var vek don chun la var thawak lawa chuna chuan ala tam vak lo ne ole tuna chuan kan du tok ri photanga vur thlak tamwang lai kalak thei apiang te rolang le ka tumanga video tharne ni mule theu kan tum don ne in zawa in hun man nuam le vek ole